Lente tan sa leh do ral ka pianpui e. Thenkawn Sahuai Dokhara Bunglina ziaktu Sangte Renthei. Chutia Ralkhuma a chau zawkah a han ṭan leh takah chuan Thenkawn buan chak an sawi apianga an hmaih ngai loh. Darlina chu rang taka rawn ding chhuak zui ve luahin, Khawi nge, Thenkawn val te rawl thar mai mai lakah kan tlawm zo mai dawn em ni le? Khai aw, keiman kan ti ve thung ange aw tiin Dokhar hmachhawn tur chuan Zawlbuk chhuat zawlah chuan a rawn pen chhuak zui ve ta nghal a. Pumrua han en reng reng pawhin Zawlbuk chhuat a ding ve Dokhara chu a bula ding Darlian chuan a hliah hlek a hliah vek thei hial mai. Thenkawn tlangval te chuan Darliana chuan Dokhara chu awlsam takin a chawi kang nawlh nawlh nghal mai turah an ngai theuh a. An khaw buan chak te inrawlh ngai khawpin rawl thar zawl buk kai an buan tawh ten tha an la nei ngai lo reng reng a ni. Darlian leh Dokhara chu an han inpawm zui chatin a thaw khatna tan chauh Dokhara chu a kang nghal lawp mai reng a. Darliana chuan, E khai Khara, ar awp chawi ang lep lepin i kan chu le, tha i chhuah ngam dawn ang e? I that tawp khan han rang ta che mawle tiin Dokhara chu a han cho phur te te a. A thawh hnihna an han tan zui leh ta le. A thawh hnihna an han tan leh chu a hma ang bawk a, awlsam taka phawi leh mai chu Darlina chuan a han tum a. Mahse Dokhara chu a kang thei ta reng reng lo. A hma awlsam taka a chawi kan tak kha a ni ta lo emaw tih mai turin Dokhara chu a nghet churh mai a. Pumrua an inthlau si. Engtin nge chuti taka Dokhara chu a tan khawng that tlat theih tih mai tur hi a ni. Pumrua ah an inthlau em em mai a, Dokhara pawhin a chawi kang thei mai bik lo, a keuh pawh a keuh thei bik chuang lo. Reife an in el ngat ngat hnuah chuan phan chang zawk na nana chu a ding chang zawk atangin Dokhara chu a keuh thei ta hram a. Darlian chu tho chhuak leh vatin Dokhara chu a han kai tho va. Khara, thahrui ngah kher mai. Aia ute zah derin min chak tir hram a, thang that ka hlawh hram a ni e, nui sang a han ti zuiin Valupa Thangbila pawhin chu ti taka an rawl thar chhuak hlim hlawt siin an khawbuan chakte zinga mi Thapui dawl zo khawpa tan a an khawh thei chu mak a ti kher mai. Dokhara chuan a thut hmun lam panin Zabuka chu a rawn ding pir ve nghal at a. Ani zawng tawngkam thlauh phawk phawhraw thei tak mai kha a ni a. Khawi nge? Dokhar i hneh ngang na nge? I thla vang ka han hau niang chu tiin Darlina chu a han pan phei ve a. A hmel leh hawi herah chuan zamna chhe te mah a nei lo ni tih a chiang reng mai a ni. Chutah le Darlene nen chuan an han inman zui ve chatin a tawngkam a phawk phawhrawh ang he hu phei zawng a ni ta lem lo thung a. A tan zawng han tang ve phat phat mah se Darlene chuan pumruaah a chung tlak em a ni. Dokhar ang thovin a tawpah chuan a chak lo zawkah tangin a thut hmun lam a pan ve leh ta nge nge a. Mahse ani zawng a tawng tui tam mi a ni a, ngawi rengin a thut hmun a pan hauh lo. U Darlian, nakinah i tar hunah ka la bin ve khawp ang che a han ti leh pek hram a. Zawlbuk chhunga thenkawn tlangval te chu an nui zui hluah hluah mai ni. Zawlbuk chuangkaia puan thawh khai chin Tlangval tia chhal ngam an lo ni ve ta hial bawk a, hun kal tawha an hun tawn hreawm tak tak te kha an rilru a thi tawh mah se a thar leh thin tih hai rual lovin Dokhara chuan a nu bulah chuan Buallung khaw chanchin sawi chhuah zauh chu a ching fo mai a, a nu Pi Lianbiki hian a fapa ngawi chawi ang reng tak mahse a rilruin a tinzawn leh a tih tawh lamah chuan Ngeng ngalh mai, a rilru suk thlek sak, a rilru suk thlek sak mai mai theih tawh loh khawp a, milru nghet chuan eng emaw ti zawng taka bual lung khaw chunga chet thaw ve a tum hlauh, a tum a hlauh vangin a fapain an khaw hlui chungchang a sawi chhuah chang pawhin khang kha zawng tai te hun liam tawh a ni a, a nih tur ang zawng zawng a ni zo vek tawh. A hun lai khan thinrim thinrimin khat mai la tunah chuan hunin a her liam pui tawh a ni. Khuanun kan tan thil reng reng hi rem a ruat thin a, kan thatna tur zawk te pawh a lo ni zawk te pawh ni ang. Khatiang thil kha kan chungah thleng lo se chuan Then kawn khuah hian kan pem hauh lovang, tuna kan dinhmun ang pawh hi kan thleng pha hauh lovang tiin a dam zawng hlirin a sawipui zawk thin a. Tuk khat erawh chu Dokhara chuan, Ka nu, ka pa thih dan chungchang hi engmah chiang kuangin min hrilh ngai lova, vanduaina a tawk i ti mai zel a, engtianga vanduaina tawk nge ni tiin Dokhara chuan a zawt ta chat mai le. Pi Lianbiki hian a pasal thihna chungchang hi vawi khat mah a fapa bulah hian a la sawi lang ngai miah lo va. I pa in min boral san hma hi chu a pawi em a ni tih te mai hi a sawi thin a, engmah thil dang a sawi vak ngai lo. Chu chu a tawngkam hman fo ni mahsela a pasal thihna chungchangah erawh engmah sawi chhuah a nei ngai lo. Mahse, a rilru takah chuan a pasal thihna avanga a rilru nate kha a la dam reng reng bik lo va ni. An dinhmunin a zir lo em a, a rinhlelhna emaw a pasal thih dan chungchanga a thil hriat te a han sawi chhuak ngat se zawng. Buallung khaw chhungah khan an tui tla lo nghal dawn tih a chiang em em a ni. Chuvangin thangkhat lian chuvangin thangkhat lian ai rei mah chu a ngawi zui ta vang vang kha a ni reng bawk a. Chutia a fapain a han zawh takah chuan, Ni e Taite, tunah chuan tlangval i lo ni ve ta bawk a, engkim hi i hriat a hun ve ta nia nge tiraw? Nangin min zawt lo la nangin min zawt ni lo la chuan engmah ka sawi chhuak lo vang tiin Ka ngawih bopui char char thin a, tunah chuan sawi chhuah a hun ve ta nia nge? I pa kha kei ang tho a michhe fa a ni a, chu a chhapah a nu a nu khawlai fa a nih vangin a nu in pasal dang a nei leh tak hnuah a pi leh pu te in lamah a awm zui ta a. Tuna then kawn khua zik bul taka kan awm ang chiah khan tumah chhung bul bal nei lovin kan khua bualungah khan an rawn pem lut a, tichuan kei nen intawngin kan innei zui ta a ni. Kan innei atanga kum hnih a liam hmain i pa lam leh i pi leh i pute te an boral ve ve a, rei pawh a liam hmain ka nu leh ka pa, i pi leh pute a nih chu ka u leh ka naute chhungkua nen Bual lungkhua atangin an pem a, kei erawh pasal nei tawh ka nih vangin ka zui ve ta lo zawk mai pawh a ni. A chhan pawh i pa kha ka pi leh pu te lup phumna hmun a nih vangin ka chhuahsan thei lo a ti tlat mai si a, kan pem ve ta lo mai kha a ni. Khati lai khan i pa kha kha thusawi awi se chuan a chungah khatiang kha thleng hauh lo tur a nia le. Mahse tumahin hma lam hun tur kan hre lawk si lo a nih hi. I pa rilru tur pawh kha ka hriat thiam pui khawp mai. Tichuan, nang i lo piang a, i lo pian atanga kum thumna chiah i pa chuan min boral san ta a. I pa boral dan hi sawi nawn fo pawh ka duh lo thin a, a chhan pawh ka rilru a tina thar leh thin a ni. I lo pian atanga kum thumnaah khan vahsan lak hun a lo thleng a, kum dang ang bawkin i pa pawh lo en turin a kal ve a. Zalen leh ramhual Lalupa ten an lo tur an thlan hnu chuan mahni lo tur en hmasa piangin an duh lai ram an nei mai thin a nih hi. Chutiang chiah chuan i pa pawh ram en tura chhuak ve a ni ta a. Chutia ram ena a kal tur chu a damlai hmel ka ka hmuh hnunun ber a ni zui ta a ni. Tlai lamah a ruang tlangval hovin an rawn zawn haw a, an sawi dan chuan ri a sahna lamah a mau sah chhawkin a khawh aniang an ti a. Mahse a hliam neih kha uluk takin ka en ve vek a. A taksa ah khan mau khawn a hnu hma ni awm tak hmun hnih ah chuan a awm ngei a, mahse a hnung lam atang ve ve in a ni. Mahni mau chhawkin hnung lam atangin thi khawp phial a patling han khawh zui tur chuan thil ni thei pawh a niin a lang lo. Chu a chhapah hmun hnih laiah a hliam hnu hma kha a awm a, mau pahnihin a rualin a khawh em ni dawn? Chu chu thil thei lo hul hual a ni. I pa lo pawm sa. Ri pawh a sah fel sa thlap tawh chu chumi kum chuan Buallung pasal tha nei zui ta Phawkhaia pa Pu Laivunga'n a nei zui ta bawk a. A hnu feah khan miin thil awm dan ral khat atanga lo hretute sawi danin khami ni khan i pa lo pawm zawnah khan thinrim inhnial thawm an hria. Khalai ram kha in lam atang pawhin Pu Laivunga'n Lo a neih a tum sa a mi thenkhat hnenah chuan titina pawh a sawi lang a ni awm nghe nghe e. Mahse i pa kha a thleng hmasa zawkah a tang si a. A hnuah Pu Laivunga te pa fa ho lo ram en tur leh kalte nen chuan an zuk intawng ta niin an sawi. Chutiang chu thil thlen dan a nih vangin i pa kha mahni intipala boral a nih ka ring ngai lo. Tin, ka rin loh ang ngeiin mahni intipal la thi a ni lo bawk ang. Miin min hrilh ngam, miin min hrilh ngam chu ni se, a aia chiang kawng zawka min hrilh thei pawh an awm ngeiin ka ring. Mahse, Pu Laivunga te chhungkua kha an rualin khawtlang leh lal lakah pawh mi pawimawh tak dinhmun chang pha an ni a. Chuvang chuan an thil hriat reng reng engmah kha an sawi ngam lo a ni ber mai. A chhan chu Pu Laivunga te chhungkaw pawisawi kha an hlau tlat a ni. Thudik sawi chhuah ai chuan ngawih bo mai mai kha an tan a him zawk miau mai si tiin hun kal tawh a thil thleng chu rilru na tih hriat tak chuan a han sawi chhuak ta a. Dokhara pawh chuan eng dang zawt zui ta lo chuan ka pa lo pawm huam chhung atanga inhnial thawm an hriat thu sawitu chu tunge a ni tia lo zawt chatin Pi Lianbiki chuan Pu Lianchhinga kha i la hria em? Buallung kan awm laia kan thenawma awm thin te kha kha khan min hrilh a, mahse tuna ka sawi tak chin bak kha engmah a sawi thui ngam lo. A aia thui deuh chu hriat a nei ngei ang. Mahse engmah a sawi zui a sawi zui duh tlat si lo va tia lo chhang lehin Dokhara chuan engmah a zawt zui tawh lo. Ngawi rengin chaw a ei zui mial mial a, a ei kham ta thuai a. An tleirawl chhuah hlim atang khan Zabuka nen inzui chawtin an inlawm zui ta char char kha a ni a. Chumi ni pawh chuan tuk thuan ei kham rualin an insiam a, feh turin kawt chhuah lam panin an chhuak zui nghal ta nal nal a. A nu Lianbiki hi kum lamah chuan kum upa lutuk la ni lo mah se hun kal tawh a a rilru natna leh harsatna mangngaihna in a bawh nasat avang te pawh a nia nge. A kum phu lovin a taksa a chak lo hma a, chutiang a nih vang chuan Dokhari hian lo lam hnathawh pawh a phal tawh meuh lo chu a ni. Ka nu, tunah chuan tlangval ka ni ve tawh a, lo lam chu ngaihtuah a ngai lovang, in lamah i duh leh thing tang ro te i lo phur veng a, ui leh ar i lo enkawl anga a tawk mai a tih tlat avangin Pi Lian bik hi lo lamah pawh a chuang kai khat ta khawp mai a ni. Dokharan kawt chhuah lungdawh a chuan kai lai chuan then kawn tlangval ho pawh lungdawhah chuan an lawm nu te nghakin an lo thu khawm laih hlawm a. Eng thil emaw tak an ti ni tih hriat takin an au leh dar dar mai thin. Dokhara pawh ngawi rengin lungdawhah chuan a chuang kai zui ve ta a. Lungdawh zawl zau laiah chuan tlangval ho lo ding khawmin phan thing ro chang tha khek khawk chawn puar tiat vel zet tur hi mi pakhatin a lo chelh ding a, an lo insan a chhiak hi a lo ni a, phan thing hi a hrin lai pawhin thing sa nuam tak a ni lem lo, a ti a muk tha a, a nel a nel deuh chut bawk mai nen. Chuvangin a ki a ki ralah pawh sa nuam lo tak a ni sa ve reng reng bawk a ni. A ro char leh nghal phei chu sa hrehawm tak a ni. A ti a kal fuh loh zawnga sah phei chuan puitling thanking meuh pawhin zak kau zawka an sah pawhin chem a let nal nal thei hial thin. Chutiang taka thing sa nuam loah chuan chem sah chem sat bur thei tur nih tumin an lo sat chawrh chawrh mai hlawm chu lo ni. A thing sah ber an thing sah ber kher lah chu Phan thingah mah chuan a tiherh chi a lo ni leh zel bawk nen, an chem han sat bur thei pawh an awm tlat lo. An han sah zawng te chuan an thing sa chu a chang a ni tih hriat takin an chem chu a ri leh vawl vawl zel mai. Tlangval ho chuan an insah chhawk deuh liam liam a. Tlema satna deuh leh chem han sat tang thei lek lek te pawh an awm ve nawk mai. Mahse, bur va va khawpa chem han sat tang thei erawh an awm bik lem lo. An insa chhawk laih laih hlawm mai. Nakinah chuan tlangval pakhat chuan, Dokhar, Nang hi sahuai ni deuh ang deuh hi i nia, i awm hmunah hian ngawi rengin i awm a, hei chem kan insa bur siak a nih hi han sat ve chhin teh a rawn ti deuh lang lang a. Chutia hming mal man meuh a a rawn koh takah chuan Dokhara chuan a chempui chu ngawi renga phawrhin a pan zui ve ta a. Ngawi rengin an thing sah chik nawk tawh chu a pan hnai a. A chem chu a han hum nghet salhin zak kau zawk khawpin a han sat zui chawrh a. Chutah le, thingah chuan a chem hlai zawng chan ve dawn lai chu a sat tlum hmawk mai. Mahse, a phawi lehlamah chem chu han kar zeuhin phan thing khawro zet chu a hek hawk a. A chem chu a ak zui a, engmah sawi zui lo chuan a thutna ngai lamah bawk chuan a thu zui leh ta mai bawk a. Then kawn tlangval te erawh Dokhara chempui hnu hma chu an bel chiang laih laih hlawm mai. A chem sala hnu hma chu mawlin an han ti a, an zingah chutiang chena sat thuk thei chu sawi loh. Dokhara sah chan ve thuk sat thei pawh an awm der si lo, mak an ti tlang hlawm ngei mai. Dokhara chu An han en mai chuan palian leh thahrui ngah viau hmel pawh a pu hran bik lem lo. A sa erawh a inphut mawi tawk ve ve tih mai chauh a ni. Chutiang taka a kut thlak ana chu mak an ti tlang ngang a ni. Chutih lai chuan Zabuka pawh kawt chhuah ah rawn langin Zabuka'n lungdawh zawl a rawn chuan kai ve hma chuan Dokhara chu a tho chhuak thuai a. Zabuka a lo thlen ve meuh chuan kal turin a lo inpe at tawh mai. Lungdawh zawla tlangval lo inhawr khawm nak nak lam chu enin, Thiana enge an ti a? tiin Dokhara chu han zawt a. Dokhara chuan, Pangang an en a nih khi, pangang liang deuh a awm a, hmeichhe hlauh awm tawk lek mawle a han ti tel zauh a. Ani Zabuka inla pawr hraw ve reng reng chuan a nih tak chu a, pangang mai mai te tlangvalin khitia hual mup mup tur em ni ngai ka lang tiin a kal zui nul nul a. Tlangval ho kut thlak nat siakah an in el a ni tih hre vaih se chuan a phur phurah a tang leh ngei dawn si. Chuvang chuan Dokhar finin hnang varin a hling a ni ber awm e. Lo an thlen hnu chuan hlo thlo turin an inzui chhuak dun nghal a. Chumi nia hlo an han thlo chu Zabuka chuan Dokhara chu a en leh zak zak thin a. A chhan pawh Dokhara chu tum dang zawng aiin a tang a, mau hnuh lo awm, mau bul chhana han sa te chu mau bul chhum dawn dawnin a sat chawrh chawrh zel mai si a. Hmalai chawlh hun awm velah chuan Zabuka chuan, Dokhar, chawl ang. Eng ti zia nge ni vawiin chu khati vak vak a i tan le? Ka hah tawl tuk a rawn ti chhuak hlawl a. Hlo thlawhpui pa a nei tih pawh hre mang lo khawpin a nu thusawi kha a ngaihtuah zui nei tih a inhriat chuan Dokhara pawh chuan, A ni maw? Ka lo ah i lo feh ve tih pawh ka hre chang tawh reng reng hleinem mawle, chawl ang hmiang a han tih takah chuan an hma baka thlanvawng kung lian tha tel tawl lo hal laia meiin a kan dum thual hlimah chuan an chawl zui dun ta nghal a. An thut fel hnu chuan Zabuka chuan, Dokhar, eng emaw rilrua vei ken lian tak i nei tih ka hria a ni. Enge ni tia han zawt nawn han zawt nawn leh ngatin Dokhara chu a ngawi zui vang vang a. Zabuka chu a chhang dawn tawh loh emaw tih hnuah chuan Buka kan chhungkua kan hun pal tlang tawh te hi a hrehawm khawp asin. Tukin tuk thuan ei lai khan ka nuin kan naupan lai leh kan la hriat phak hma thil thleng min hrilh chu chu chuan ka ngaihtuahna a luah deuh a ni tiin an chhungkuain an thil tawn A pa boral dan chungchang leh bual lungkhua atanga an chhuah zui tak dan zawng zawng te chu a han sawi a. Zabuka chuan, Kan khua in lo chuan kai tir a i nu in a sawi kha ka la hre nual asin. I pa chungchang erawh chu ka hre ngai hauh lo mai. A ni leh eng ber chuan nge i rilru luah deuh ber a? a han tih chuan Dokhara chuan bung nghatin Phuba a lo ti tawi tak a. Zabuka chuan phur hmel em em hian. Ka kal ve khawp ang. Kan khua in rawn kai chuan kan khua in rawn chuan kai lai khan zanriah kan kil laiin ka pa in a sawi a. Buallung khua te chu kan khua atangin a hla hran hleinem. Kawng chin hria in kawng chin hria in kan khua rawn tin zawn ni se chuan a rei berah pawh khawkar kawngah chuan ni thum bak an thang lo tawp ang a ti nghe nghe sin. Mahse, in nufa mai kha in ni a, kawng chin in hre lo bawk nen ngaw chhungah in rawn vak vai a, in hma zawn zawnah in rawn kal ngawt mai kha a nih hmel. A han tih chuan Dokhara chuan, I pa chuan bual lung khaw kalkawng chu a hre ngei ang tiraw? a han ti zui leh vat a. Zabuka chuan, Hria ang. Mahse, ka kal ve i phal dawn loh chuan ka pa hnenah engmah hrilh loh tur chein ka hrilh ang, a lo tih chhunzawm zat a. Dokhara chu nui sukin engmah sawi tawh lo chuan a thu ngawi zui ta vang vang a. Chutah Zabuka bawk chuan, I han sawi hmang khan i pa chunga kut thlak tute chu hriat chhuah a har dawn loh tawp chu mawle. Chu lo renga i nu rin dan kha ka tawmpui bawk. Patling, mahni hnunga mau inkhawh tir tur khawpin tu pa mah an tlaw lo vang. Thihna khawp turin vawi hnih lai phei chu tunge inkhawh tir thei ang? a han ti zui leh a. Dokhara pawh chu a lo bu nghat nghat mai. Ka la hre chhuak mawlh ang, tih pahin a kut a han hum ruh salh a. Zabuka chuan, Dokhar, i hun pal tlang tawh te, i nu nena in hun pal tlang tawh te ka ngaihtuah a. Baihvai tak leh thian pawh nei mumal lo a i hun hman dan te pawh ka hre vek a. Tunah chuan hei hi hre reng la ka duh. Thian leh unau i nei tawh a ni tih hi hria la, eng thil pawh lo tawk ula, in nufa in thil tawn chu ka chunga thleng ang a ni tih hria ang che. Thu tak fe hian a rawn ti zui a. Zabuka thusawi chuan Dokhara pawh a ti lawm a ni tih a hmelah chuan a lang reng mai. Mahse, lawm khut chuk anga han lan duh chiah lo a duh chiah lo aniang. Zabuka inring lo lai hnung zangah chuan a han beng thut a, chuti a nih chuan tho rawh, hmalai chawlh te hian chawl reh duh vangin titi i vawrh leh chiam mai thin tih pahin an hlo thlawh hma bak lam pan chuan a tlan zui daih a. Zabuka pawh chuan rawn um zui ve nghalin dokhar te lo dungah chuan an in um thla zak zak mai. Lo mawng an thlen hma deuhin Zabuka chuan dokhara chu hnaih chilhin Na zeta a hnung zang a ben ve a han tum a, mahse Dokhara chu a lo tlan kawi hman si. Zabuka chuan a beng thelh thuak a, a ban vai tlang chuan a tum lo zawk. Bil tuai lo vah lai tanga be zamna tur atana an zuah ni awm tak chu a beng nghing lawih a, a kut a thing zui nawk nawk mai. Chutih lai chuan Dokhar chu lo lu lamah a tlan chho leh ta si. Zabuka pawh chuan um chho ve leh nghalin lo lu thlenga a han tlan chho leh chu lo lu an thlen meuh chuan a tur zawk mah mah chu che peih pawh an awm tawh lo. An thu hnawk a, an chawl zui hle hle a. Reife an chawlh hnuah buaina dang engmah nei tawh lovin lo chu an tho dun zui leh ta nghal a. Furpui kawchhia zing mup kara vaihmite leh tho siin a vir hut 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 karah hlo thlawh hun ten mual an liam a, favang ni chhuakin then kawn khua rawn chhunin lo lamah pawh mu leh thlai rah chhuah tura inchingsa tanin mual pharh tha laia buh vui tur an Buh vui tur an than la mek favang thiin a han chhem fawn dial dial mai te chu hmuhnawm tak a ni. Vava ni se buh vui hmasa ka chang ve lo vang e tih ni awm takin chungleng sava te chu hram an chhuah chuai chuai a. Pi rual thlawk diah diah leh vau tukbuk a an in chhaih ri sat sat thawm hriat tur pawh a awm tanin Upa in vang pui lunglen tia an lo sawi kum khua thin hun thleng thaw nuam leh nuam tak chu a rawn inher chhuak leh ta nge nge mai le. Favang aw len hun nuam leh hun thleng thaw duh duh lam hawi a an tei hawi vei theih hun lo thleng chu Dokharan a lo nghah ruk rauh rauh a ni bawk a. Bual lungkhaw lam pan tur chuan a nu hriat lovin a inbuatsaih ru sauh sauh mai. A nu in bual lungkhaw pan Nin kal a tum tih a hriat vaih chuan a phal dawn lo tih a hre lawk sa vek a. Chuvang chuan a ruk thei ang bera inbuatsaih pawh a ni reng a ni. Zabuka erawh zawng. Hmaih theih a ni lo. A hma daih atang tawha tawngkam an lo intlawh khalh lawk sa diam tawh a nih vangin Buallung khawpan a kal a tum thu do kharan a han hrilh pawhin a phur sur sur khawp mai le. Buallung khaw kal khan lah a pa hnen atangin engkim an lo hre lawk vek tawh bawk a. Hmana Buallung khuain mipa naupang lainat awm tak leh A nu an hnawh chhuah tak khan Buallung khua an chuang kai leh dawn chu a ni mawlh mai a, eng thil tak thleng ang maw? Buallung khaw pana an kal dawn tukah chuan Dokhara chuan, Ka nu, pasal tha ho, ram chhuak ka zui ve dawn. Kan thang rei deuh mai thei ni. Ni nga emaw, ni sawm emaw lai pawh ni se, min hau suh ang che, tia thlah thlapin Zabuka erawhin a pa bulah Buallung khua an chuan kai tur thu tlang takin a hrilhin Pu Ralkunga chuan, Umm, ka rin ang ngeiin thil a thleng dawn ta nih chu. Dokhar mizia leh a hawi her khenin engtik nia emaw zawng Buallung khua a chuan Buallung khua a chuan kai a la duh ngei dawn tih hi ka rilru a awm reng fo a ni. I thian leh unaupa a ni a, i phatsan a rem lovang. Bualung khua chu va chuang kai ta ula, mahse in kal dan tur hi khual pang zin mai maiin kal i ni dawn hauh lo tih hria ang che u. Chuvang chuan in va fimkhur hle dawn nia tia thlah thlapin a silai ro em em mi in hmanhawh an dil pawh a. Misake chekna zawng haw a phal ngai loh chu Zabuka chu a han ken tir a. Zabuka pawh pheikhai zang vahin kawt chhuah lungdawh lam pan chuan a chhuak zui ve ta nghal a. Kawt chhuah lungdawh a thlen hmain Dokhara chuan lungdawh ah a lo nghak reng tawh mai. Zabuka a lo thlen ve leh hnu chuan amah Zabuka zawk chuan, Dokhar, ka lang le. Kawng a thui tham deuh sia, kan hmanhmawh deuh ngai ni tiin Bualung khawtin zawnin hmar tlang dung lam pan chuan an kal zui ta nghal a. Pu Ralkunga khan Bualung panna khan remchang leh tlang dung zawh tur te a hrilh chiang bawk a. Hmar phei tlang dung zar zar zawhin ni hnih zet ngaw hnuaiah an kal hnu chuan luipui kanin chulai lui An kan chin atang chuan Buallung ramval chin an lut tan ta. Luipui dai kaia ral Luipui dai kaia ral lehlam an thlen hnu chuan Zabuka chuan Dokhar tui te in ila i chawl lawk teh ang hmiang. Hei ka pa sawi dan hmangin hemi luipui kan kan hnuah hi chuan Buallung khaw ramval chin kan dai lut tan tawh tihna a ni a. Bualung khua chu kan chuang kai har lo tawp ang. Engtianga chet la nge kan tum dawn le? tia han zawtin Dokhara pawh chu ngawi vang vang mai. Chumi hnuah chuan ka nu sawi hmangin ka pa thihna chungchanga thu hre chiangtu pakhat Pu Lianchhinganin a sawi a, Bualung khua kan chuan kai hunah Khual fang luiin kan lut ang a, Pu Lian Pu Lian Rianga te in chu kan pan chilh dawn ni. Chumi hnuah a hnen atanga thu chiang kan hriat thei a, ka pa chunga kut thlak tute kan hre chhuak thei a nih ngat chuan a nih nih kan ni zui mai ni ang chu han ti muang ban charin Zabuka chu a phur sur sur hle mai. Umm, mipa fa chu kan ri deuh rap rap ang chu le, ka lang le. Bualung khua chu Chuang kai thuai tiang tiin Bualung kha lam hawi chuan an inzui chhuak dun leh ta nghal a. Chumi ni nilenga an kal leh hnu chuan Bualung dai chu an chuang chhuak ta hlawl mai. Lungdawh zawlah chuan han ding thlan dai te te in panlai hun tam tak a lo hman liam tawhna hmun dai lungdawh vawi tam a lo chuan kai ve tawhna thin a han chuang kai nawn leh chu Dokhara pawh a lung a leng a leng a ni tih hriat takin a ngawi vang vang a. A rilruah a hun liam tawh hnute ngaihtuah letin helai kawt chhuah ngeiah a nu nen baihvai takin an inzui chhuah lai te ngaihtuah kirin chhungrila thinrima chuan a hnawh tawt deuh te pawh a nia nge a han thaw deuh hak a. Zabuk ka lang le a han ti zuiin Bualung khaw chhung chu an dai lut zui ta. Bualung khua an awm laia an in awmna thina in dang lo ding bem mai lah chu a thlir vang vangin hei hi kan in awmna thin anih hi Zabuka hriat tham lek chuan a han ti a. An kawt zawla pasal tha. Phawkai leh a fate thian hovin din chilh a an perhna hmun a han hmu thar leh chuan chhungril lama thinrimna inmung vut vut chu a chhem vam ham tawh mai. Ngawi rengin Lalmual lam chu an pan chho va, Bualung lal kawt zawlah chuan lutin Dokhara chuan, Lalpa, i lal in kan lo chuang kai dawn e, a rem emaw chu? Han ti lang langin inchhung lam atangin pa upa lam aw tlema khur lek lek tawhin a rawn chhawn hnu chuan lal inchhungah chuan an lut zui ta a. Buallung khua atanga Dokhara te nufa hnawh chhuah an nih theihna tur thu thutawp siamtu Buallung lal Ngurvunga chu a lo upa ve tawh viau mai. A sam te chu a tuak var vau tawh a, a lal inchhunga lo lut mek te chu a han thlir vang vangin, Vala te u, khawi lam mi leh sar nge in nih le? Eng thu leh hla pai pawna Bualung khua rawn chuang kai nge in nih chu le? Han ti muang ban charin Dokhara chuan a chhan mai lo vang chuan Zabuka zawk chuan, Lalpa, keini hi Lal Saibura khua Then kawn khua atanga lo kal kan ni e. Thu benga hlin tlak thu leh hla pai pawn ai khua lo chuang kai pawh kan ni hran lo. Kan tum tawk tawn fuh te kan nei dah lo maw tiin ran ngo zawngin i khua kan lo chuang kai ve tawp mai nih hi maw? A han ti mam thup a. Chutih lai chuan thlang lam kila lo thu upa zinga pakhat chuan ran ngo ka zawng e in ti elaw? Tunlai naupang hi zawng fanghma thar hma an sawi ang mai hi in nia, in thar zung zung mai a, in hmel en chuan zawl buk pawh la rap mumal lo awm hmel in put kha mawle tiin a nui zui huk huk a. Chu aw chuan Dokhara beng a luh sak mai. Chu pa lam chu rang taka hawi nghal vatin chu thu rawn sawi tu pa chu A hmuh hnuhnun ber ai khan a lo upat hmel viau tawh mahse tuge a nih hre chiang khawp mai. Bualung pasal than thin Phawkaia chu Bualung lal upa te zingah a lo tel ve reng tawh a lo ni. Awle, kha zawng kha tun tum atana kan rawn dah thei te chu a ni leh ta e.